kan lawm dawn a, khami te thlir reng khanin kan inthlah liam thin a ni rilru na tak khan. Marawh chu vawiinah hian keini helaia dam te hi engvangin nge Pathianin helai hmunah hian min la dam tir a, a rawng te min la bawl tir, a chanchin tha huang darh tur leh kan chhungkua a kan rawn bawl theuhna kha chhunzawm zel a, hma sawn zel tur khanin ka in fuih duh a, ka insawm thar leh duh a. Tichuanin he kan tana min hruaina zawng zawng, Pathianina min hruaina zawng zawng hi a ropui ka ti a, kan thupuia hei leh chen hi Lalpan min pui a ni kan tih ang khan hei leh chen min puitu hian thil ropui tak kha min lo tihsak leh zel a ni tih te kan hriat thar leh kha a tha a. Tih kan thil sawi te, kan thusawi atang te pawh hian keimahni theuh kha han in en ila, Lalpa hian thil ropui tak min tihsak a, a chungah hian kan lawm em? Kan lawmna chu engtin nge kan lantir ang tih kha kan infuihin kan inchah duh bawk a ni. Chuan Zubili pen kha dawng lo kan awm chuan ban phar lawk ang u aw, in dawng vek em? Aw, kan dawng vek niin ka hria a, fatu te leh Asar te pawh khan an dawng vek tawh a, khang kha ih kan han sawi leh duh bawk a. Chuan ruai buatsaihtu te Refreshment Committee te hianin an theih tawp chhuahin tui takin an siam dawn a ni tih kha hria ila, ih Sub Committee kan siam pathum te kha an tangkai em em a, decoration kha a lang nghal a nih chu kan lut chiah a, biakin Bulah khan enge an tih tuk tuk aw in tih ah khan i thla hi kan hmel deuh reng a ni kei chu vawiin ah hian vawi khat mah ka la ding hman lo in ka hria khiti lai khian chhuah hun ah hei hei kan secretary hian special deuh in i ding dawn nia tia kha kha i ka lo hauh lawk a nih chu tichuan decoration ho an thawk tha em em a nimin ah khan pangpar tak tak an rawn keng a engtin nge an tih zawh zai ang aw kan tia Mawi takin an lo rem deuh vek mai a ni tikhan hei hall te an lo chei leh vek a, ih tunah hianin an hming kha ka sawi dawn lova a committee ang khan ka din tir lawk dawn decoration committee aw a lu bu nghauh nghauh pi Tluangpuii chairman ho hian lo ding rawh se decoration committee member lo kal zawng zawng chairman pu rawngbawltu KL Rinpuia nia i thian ten awm si lo a nangmah in ding mai rawh aw ama tan kut peng ila thian te nen awle tikhan a ni ta a. I keimahni ah chuan kha ti kha nia chuan souvenir editorial board kha ding leh lawk ang u ka ka puang tawh sia i ding leh phawt ang u aw ti khan umm an hming kha ka puang tawh lo mai ti kha ni ta sela tichuanin kha kan secretary in lawmthu a sawi tawh a kei chu lawmthu sawi tur vak kha ka nei dawn lova amaherawh chu a nep nawi i ka han inbuatsaih ve mai mai ang te kha. I ka rawn sawi chhuak ve a nih chu i keimahni hrim hrim unit kan member zawng zawng hi kan tang rual a, sum leh pai thawh chhuah ngai tak tak a awm a, tumah khanin ka peih lo hi kan ti lo reng reng a, i kan thawh a, kan thawk chhuak bawk a, i thlan sain ruah sur hnuaiah pawh ni se ni sa ah pawh thlan tla zawih zawih te khan dal te chini te an pu deuh pur pur a tikhan kan va deliver vek thin a nih chu. Tih ka tawng rang bawk a, ka sawi tam ve hman tho in ka hria. Aw, tunah chuan ih kan member pawn lam atanga lo kal kha a hla ber kha kan sawm lawk duh nih chu a chhan chu ani khan chibai min buk a duh a, kan unit BKHP ama hming te kha a rawn insawi ang a, Pi Lalchhungliani khan ih a koh dan te pawh kha ih minute minute hnih khat aw ih Rang deuhin a tawng dawn tho in ka hria a, ani kha i hun kan pe phawt ang e. Hun tha tak Lalpan min pek avang te in zinga ka tel thei vang hian lawmthu ka sawi a, chuan hei Jubilee in hmang dawn tih ka hriat hianin i ka rilruah a awm ve reng a tian Pima Thani hianin lo sawm ve reng a ni chuan i Platinum a ka lo kal loh te pawh kha engtizia nge an tia. Ka lawi rei lo nen hian min ti hlu em em a, Pathian avanga hlu kan nia keimah ah hi chuan engmah ngaihsan tur te, thil tih that te ka nei lo va, chuan vawiin ah hian helai hun hmang thei a min siamtu Pathian leh Organising Committee leh BKHP member zawng zawng te in vai chibai ka buk chu chuan hei BCM BKHP ah kan hruaitu BHK Lianzau te kan lo Lawi ho tawh ni chuan Maria keini hi chu min naupang che bawl a, kan nui vak vak zel a, amaherawh chu Aizawl an rawn kal a, eh, kan chibai hman lo biak pawh kan be thei lo nih chu an lal lutuk a maw? Hetah tha deuhin heti chuan inkawm ang hian kan inkawm leh ta, heng te pawh i hlu ka tia hei ih kan inhmuhkhawm ta vawinia hian lawmawm ka tia in thil ruahman leh thil tih zawng zawng kima an in decoration te leh ei leh in leh ah hei zai pawl te kha an va han thiam tak. Bial BKHPOB te vawiin a lo kal aw Pi Mas Pi Tanpuii kha aw le Pi Tluangpuii te Pi Muanpuii aw Pi Marovi kha an pa appointment a nei avang khanin a lo tel thei ta lova kha kha kan hrethiam ang a. Tichuanin bial chhung unit OB eh Ding vat vat ang aw, Zion unit, Galilee unit, Chanmari unit e pati aw pathum. Pathian ṭih kan tih chuan kan chhungril aṭanga Pathian zahna tak taka hi a pawimawh a ni tih hi vawiinah hian kan han sawi lang duh a ni. Kha mite hun lai kha kan en chuan Pharaoh-a kha Political lampangah khan ram roreltu leh thuneitu ber a ni. Chu mai ni lovin sakhuana ah pawh khan Pathian leh mihringte inkar a awm, demigod an tih ang hial kha a ni. Mahse, kha mi thupeka pawh kha i zuah eng nge zawm lovin Pathian an ṭihna avang zawkin i Lal thupeka kha an zawm lo va, Pathian an ṭihna avang zawkin naute mipa tih hun tur kha an ti hlum lo a ni. Chulaiah chuan keini pawh kan nu hei hmeichhia kan ni a, Pathian ṭihna tak taka hi kan nei thar leh zel a hi a pawimawh hle in ka hria. Mihring aiin Pathian kan ṭihna hi lo nasa leh zual sela vawiinah hian chu chuanin lawmman leh malsawmna hi a keng tel a ni. Nakinah a point tawp ber a, ka rawn sawi lang ang a, mihring leh mihring kan inhlauh lutukna te, kan inzah lutukna avanga Pathian ṭihna dah bo te pawh hi a awm ve thei ṭhin a ni. Amaherawhchu Pathian ṭihna tak tak i neitu ni zel turin a point khatna atan vawiinah hian kan han in ka han insawm thar a. Tin, a pahnihnaah chuan hmeichhiate hi tanpuitu ni turin Pathianin a bika a siam te kan ni han ti teh ang. Kha nichina kan chhiar Sifrai leh Puai te ah pawh khan mipa naupang ti tihhlum tur an ni a. Israel fate chu hmang thei an ni. Mahse Israel fate chhan chhuaka tanpuitu tur chuan Pathianin hmeichhiate tho kha a ruat a ni. Tin, Genesis bung hnih chang 18 ah khan Pathianin lei a vai vutin Adama a siam a ni. Amah maia a awm a kha tha a ti lova, amah tanpuitu tur Pathianin hmeichhia a siam sak a ni ka ti. Khalaia tanpuitu kan tih khan kan ngaihdanah hetah hniam tak, dinhmun hniam takah te hian kan indah palang tih te hi ka hlau thin. Tizawng te pawh hian a ngaihtuah theih a, tanpui ngaia chu tanpuitu ai chuan a chak lo zawk a ni tawng thenkhatah chuan. Chuvang chuan hmeichhia te hi midangte tanpuitu tur atana Pathianin a bik taka a siam te kan ni tih vawiinah hian hre thar leh ta ila. Pathian ṭihna hian malsawmna keimahni chhungkua, keimahni mimal bakah khawtlang leh kohhran tan hian thlen theitute kan ni tih a kha kan hriat thar leh atan kan han sawi lang leh a ni. Lalpan a thu kan sawi te kan za tan mal min sawm sak theuh rawh se. Amen. Hun hmanna a han kaih ruai chu ka tia, ke min ruat ang aw ka ti a. Amaherawh chu ka ngaihtuahna pakhatah chuan BKHP hian an kohhran zian lantirna tur an kohhran rilru atangin min ruat a nih hi ka ti a, hei kohhran hruaitute zinga mite kan ni a, kohhran taka helaia hun kan hmanna hi ka tel ve na te pawh hi a ti kohhran tute kha niin ka hria a, chu chu a nuam pawh ka ti a, inhmeh lo ka ti a, ka uphurh tho bawk a, a chhan chu nu ho hlir han kaih hruaina hna han tawh chu tih te kha rilru a awm a. Marawh chu vawiinah hian lawmthu kan sawi a ni. Hei mi huan hmel te kha awm nauh nauh a, a bik takin MBKHP hruaitu te pawh an rawn tel a, hei tun hunah pawh an rawn telpui leh zel te hi a hlu ka ti a, midang pawh ropui vek tho laiin Mizoram huapa a hruaitu te namin han thutchilh kha chu min tipui sui hle bawkin ka hria a. Hei hi Timate te Piramawii maw an Ramawii Duati te kha Tiawmpui te helaiah an rawn telpui hi a awm hle ka hria a. BK hi thusawi in thiam ka tia vawiin te khan a ninawm lo ka tia greetings an rawn sawi a, a rawn ri deuh zar zar a, an thuchah sawitute kan kan Khawm huaitute, kan secretary te an speed par par khawp mai a, tin hei an president ber pawh hi kum hmasa nge ni zai awna khawmpui khawm ka tuai te kha hmaichhanah kan thawk ang e, ka la sawi ka la sawi thin a, ih an thiam ka ti a, a boring lo a ni, mena kan sermon te kha thuril thu tak ang khan sawi lo mahse Pathian thu kan thlak tawh thap. Khan rawn sawi par par in ka hria a, mut kha ti chhuak lo a ni. Kan khawm kha a rei ve viau nain an pawha kan sawi duh a, vawiina ama chhungi te leh mi hrang hrang te pawh kha an awm a. Khawngaiin han ding lawk teh se, mi hrang helaia lo awm tawh thin min rawn telpuitu sawm zawng zawng te kha. A kha umm Pi Puii te aw heta in rawn in tlar luk ro le Pi Puii i ro lo pui nia farm vengah a awm tawh a tichuan Pi Awii aw a ni phei hi chu kan big HP din tu te kha an ni upa a ral thiang a tih fo fanu kha ni nghe nghe ni hi hei aw Pi Awii hi hetah hian Pi Hnemi a ni pawh electric vengah mi awm tawh kha college vengah a ni a tichuan Pi Pi Zothansangi Mizo thani rawh le. Aw, tunge an awm? Mahchhungi pawh tuna kan member ni lo he hun rawn kal chuan Uma Dini pawh lo kal rawh se. Aw, he Pi Zoram Dini a ni a, Galili lamah Pi Sherry a ni a, Galili lamah Pi Hmai a ni pawh Galili lamah awm a, tichuan hetah Uma Dini aw. Chuan zai awna awm ta kan kohhran a BHP member ni thin te an awm em? PK te kha? Aw. Aw lo kal ru le, i lian nge ngi, i ziri. Rawn tel ve ru. Aw, nga rawh a tawk mai e. Aw. I an nulat lai an tel a ni maithei ni. Pawh ni se hei kan BHP member te leh hei Uma Dini hi chu kan biakin bul chiah mi hi a nia, hei kan hunpuiah an rawn kelpui ve ziah thin a, kan lo lawm em em chu a. Mahse thu sawi vek dawn ta ula tlai lutuk mai thei a. I ka sawi loh chuan engtin emaw ka awm dawn ti chin kha chu kan sawm dawn chu ne a lo awm e. Kut beng ang. An sawmte in kal in rawn tel vek niin an sawi a tiraw? A hlawhtling khawp mai, a loh theih loh tawp kha chu an awm mai thei e, mahse list kha ka hre ve ka hmu ve deuh a, an kal tha khawpin ka hria, nuam tak zet a ni. Tichuan nichina helaia greetings rawn sawina sawi pakhat a awm a, tuna mite kha hei kan Awpui nu hian a pahnih khat tan te chuan hun te chu na ti thei ang a a ti a, tichuan marawh chu a minute kha chu kan lo tuk lo ang len bel te awm se han heti lang le hmasa ber atan kan secretary khan an sawi tawh a, Pi Matei kha lo ding lawk sela chuan Pi Maawmi kha tawpah tawngtaina nei turin kan lo hual lawk bawk che a ni e. Aw, greetings lo sawi ve lawk teh se. Program bak a ni hei chu a, kan thu neih na hi kan ti ve a ni e. Vaiin. Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk vek che u a. Ei vawiinah hianin paruk OV paruk te kha rawn kal vek tum kan ni a, kan Secretary da greetings a sawi a, a sawi duh ang khanin chhungkaw lama harsatna te, damlohna te, hna vang tein ka rawn kim thei lo pawi kan ti hle a. Kei pawi kan kawm thlang lawkah mithi an awm a, ka chhuak mek chu ka tia marawh chu hei kan han inrawn khawm a, I a lak loh lai han haw san ai chuanin tiin kei pawh ka han awm leh tlang ta a ni tih te kha kan sawi duh a. Tichuanin i vawiinah hian kei pawh ka rilruah tam tak thil a awm a, in a hmasa berah chuanin program hi in siam tha ka ti em em a, hruaitute in fak awm a, a ngaihtuahtute in fak awm a, tin member te pawh inpekna kha a nasa ka ti a, ropui ka ti a. Hetiang taka Jubilee lawm hi a ropui khawp mai. Kan unit ah chuan Maria hianin sangkhat 2011 ah khan Golden Jubilee kan lawm a, chutih lai chuan unit secretary ka nih lai a ni a. Nasa takin keini pawh souvenir magazine te kan buatsaih a, kan ti a, 2021 kha kan Diamond Jubilee a ni a, November ni 28 hi kan tincham a ni a. Tah pawh khanin unit secretary ka nih lai bawk kha lo ni leh a, Pi Zosangi president a nih lai ni leh a. Tichuanin i tah pawh chuan kan buaipui a theih tawpin thil chi hrang hrang te ka inhai ve a, amaherawh chu Covid vang lai kha a ni a, kan sawi lawk ang e keimah mimal chanchin te unit te. Tah chuanin ka nu kha Covid kha a lo a lo ni ve tlat mai a, chuvang chuan a lo kai ve tlat mai a, kum tam tawh lam an ni a, chuvangin ka lo awm hranpui mai ang che ka tia kan inchung sangah khanin ka lo i in quarantine pui nih chu. Tichuanin. Khatih lai khan kan Jubilee ni tak turah kha chuan tingin a awm lo a, ka lo inpe a, keimah pawh kha ka nuampui tur khan marawh chu Pathian pawhina avangin ka va in test leh pawn ka kai ta hauh lo va, rilru kha hreawm ve lutuk a, ka va tel thei bawk si lo va, marawh chu phone in engkim mai kha thil hi kan han ti a, ka fate min pui nasa em em bawk ta a, tichuanin banner tar tur buatsaih bulah te thla min lak tir a. Khang te kha a hunah ka va tel thei lo vang khan khang te kha ka rilruah vawiinah chuan a rawn lang nasa em em a, nangni chu hei Pathian pawhina vain harsatna te awm lovin khawtlangah pawh chhiat zawk awm lovin hlim takin in lawm thei a, ropui ka ti a ni. Tichuanin thupui hi englai pawh ka rilrua ka duh ber reng a ni a, hei leh chini Lalpan min pui ni tih hi tawrh u. Kan nitin nunah kan chhungkuaah kan rawngbawlnaah hian Hei leh chen min puitu hi chu tunge niang Pathian a ni tih hi kan hriat thar fo hi a tha a. Tin, hruaitute tuna ni lai mek te pawh kan ni thei a, member te pawh kan ni thei a. Kan hruaitu hmasa te hi kan thei lo tur a ni tih ka thinlung a lian em em a. An thu te hi kan zah ang a, ih an taksa te lo chak tawh lo va, an rawn active tha thei tawh lo te pawh a ni thei e. Tin, mual liam tawh te pawh an awm ang engzat kha. Mahse, Pathian tana He pawl tana thahnem ngai taka an lo thawh tawh thinna, an inpekna rah kha vawiinah hian kan seng a ni tih hi kan hriat a tha ka ti a, chu chu kan hriat thar leh atan a tha ka ti a, pawimawh ka ti em em a. Tichuanin a tawpnaah chuanin tawpna ka sawi duh chu hmanzanah kan inui khawmna BKHP inkhawmah khan sharing hun kan hmang a, chutah chuanin kan rawngbawlpui pakhatin sawi kha thinlung a khawih em em mai a, Kan fate tet lai hianin biakinah kan hlan a, Pathian hmah kohhran ho te hriatpuiin kan hlan a, Pathian hmah kan hlan a, ka enkawl zel ang a, Pathian duh dan angin ka kaihruai ang tiin kan intiam thlap a ni, a ti. Mahse, kan han chhang chhe chho a, kha lam kha ka rilru khan ka intiamna kha a awm zui tawh lo reng reng a. Mahse, tun hnuah hianin kha khan i rawn khawih thar leh ta a, thlarau mitmenna in, thlarau in ka mit a rawn ti meng ta a. A lo pawimawh zia kha Pathian hma kan intiam tawh kha, kan fanau te kha Lalpa hian a hruai tur kan nih zia kha maw kha kha an nun kai hruaitu tur khan kan lo intiamna kha theihnghilh chi lo ni lo a ni tih kha a sawi a, mitui tla zawih zawih in a tha ka ti em em mai, ka thinlung a khawih thar em em mai a, nu la naupang deuh te pawh kan ni thei a, upa deuh te pawh kan ni thei a, kan fate kan tute kha Pathian hnenah kan hlan theuh biakinah kan hlan ang ngei khan Pathian tan kan buatsaih anga kan dik keimahni pawn kan kaihruai thin tur a ni. Kuminah MBKHP in tu leh fate biakina Pathian biakina hruai uar tih kan pass ang chiah khan hei kha kan la mek a, a zirtir te pawh kan kalpui a kha ka theih tawp chhuahin bei zel ila tih ka duh a. Tichuanin Abrahama Pathian kha Isaka Pathian a lo ni a, Isaka Pathian kha Jakoba Pathian a lo ni leh a nih chu. An fate an tute thleng khan an fate. Pathian biak a kha an rin a kha an zui a kha an lo zui zui tlak ah an ngai lo zui zel a nih chu. Keini tunah theih tawp in rawngbawl kan inti a, kan lo kal pawh ni thei a, kan fate hian entawn tlak Pathian kan zui hi rin tlak ah an ngai ve em tih hi ka in enfiahna ni fo se tih ka duh a, chu chu kan sawi dun ni e. Lalpan kan zain mal min sawm sak theuh rawh se. Lawmna ni a ni a, lawmna lampang tur hi ka ngaihtuah nasa reng khawp mai a. Kohhran ah hei a secretary te kan awm a, Kohhran thil hi kan han rel chak awm mai a, lawm lohna thil tam duh khawp mai committee ah te thil tih ah te eng emaw a duh khawp lohna hi a tam a, Kohhran ah te hian han thahnem a thahnem ngai ngai te hi a ang pe pe ni te pawh kha awl deuh mai nia kan senior ah te khuan a ni ve thei a, chuvang chuan ih vawiin hi chu Jubilee ni nia lawmna ni a ni a, Pathian tur te pawh ka chhiar a tikhan Ensina Sam ta 26 te pawha kan chhiar a, Leviticus a Jubilee hun hman dan te kha i Pathian thu ang zawnga han sawi vak ka tum lo nain keimah khan ka thinlung ka helaiah hruaitu ringawt Program leader ringawt mah ni ila ka thinlung kha ka buatsaih ve a nih chu. Lawmna ni a ni a, lawmna tur hi Apollosa chuan lawmna chang hre bawk lo a ti a. Vawiin chu a lawmna tur zawng te pawhin han ngaihtuah ta ila, chinah khan Sangni 23 ah khan advisor kha kan nia, DK zingah hian thuchah sawina hun kha min pe a, helaiah members meet ah khan khang a ka thusawi te kha ka ngaihtuah let a, nichina kan BHP dinchhan a thutiam thil tum behchhan khan kan han sawi tak tak kha chu tlin loh na lampang kha kan lo sawi tam awm mang e tih kha ka ngaihtuah a, vawiinah chuan an tlin kan tlinna lampang hi sawi a tulin ka hria a, a lawmawm khawp in ka hria a, hei ih kohhranah hian Kohhran a awm a, a hnuaiah fellowship te kan awm a, chungah chuan eng hi nge chak ber ang aw tih hi ka ngaihtuah fo thin a, hei BMP te pawh hi fak an hlawh khawp mai a tunlai chu an zai pawl a tha si, inkhawm an peih si kan ti a, TKP te ni se hei an chak ve viau mai a, inkhawm lamah hian thahnem ngai deuh ro te kha kan ti a, engpawh ni se BK hi a inkhawm lamah te hian sawi hi kan hlawh vak lo a, mahse BMP hnungah hian an thu a, TKP hnungah an thu a, KNP thutna thinah an thu bawk a, hetah a sangah dawhsanah an thu bawk a. Hmunah hian mi 25 chhuahmawina hlan tur kan nei a ni. Senior Adviser te kha kan hlan hmasa ang, chawlmawina kan hlan hmasa dawn a ni. Tichuan ka ko apiang te kha a niin memento kha lo hlan anga ti laiah hian a theih hram chuan kan intlar zel dawn nia aw. Upa Vanlalsanga Ani hi kum 2070 leh 2020 ah BKHP Ramthar Unit Senior Adviser a lo ni tawh a ni. A dawt leh tanah chuan Upa Kawlkunga Kawlni ani hian chatuan ram min pan san tawh a. Ani hi kum 2070 leh 2019 ah BKHP Ramthar Unit Senior Adviser a lo ni dawn a ni. Upa PC Zothanzani kum 2018 ah leh 2022 ah Senior Adviser lo ni tawh bawk a ni. Upa Kelawmvela nge laksak thei kan awm em a chhungte? Upa Kelawng velah ani pawh hi chatuan ram min pansan tawh a, kum 2018 ah khan Senior Adviser ah a lo awm tawh a ni. Aw, a dawtziah chuan Upa LH Rothanga ani kum 2019 leh 25 ah khan BKCP Ramthar Unit Senior Adviser a lo ni tawh a ni. Upa R Lalrinliana hi kum 2020 ah Senior Adviser a ni. Upa KL Zatawna kum 2021 ah Senior Adviser a ni tawh bawk a ni. Upa C Lalzarmawia, ani hi kum 2021 ah Senior Adviser a lo ni tawh bawk a ni. Upa C Rokima, Upa H Lalrintluanga, Ani hi kum 2023 leh kumin 2026 ah Senior Adviser a ni. Upa H Lalsiamliana, Ani hi kum 2023 a Senior Adviser lo ni a ni. A laklawh tlat a nih hi. A dawt leh ta upa Lallian chhunga ani hi kum 2024 ah BKHP ram thar in hi Senior Adviser a ni. Upa K Lalsangkima ani hi kum 2024 ah Senior Adviser a ni. Upa PC Lalrinmawia. Ani hi kum 2025 a Senior Adviser a ni. Khawngei takin Pro Pastor Chhuantea lo kal sila Upa Pi Lalthianghlim ei min lo khan sak lawk teh se. Upa Pi Lalthianghlim-a ani hi 2026 a kan Senior Adviser a ni. Tha vawi khat han hmel sak ula a ni ho hi kal mai si langin a tha awm e. An hlim rih chuan an chau palh ang e. Thate an han lak zuah hianin in hruaitu 2017 atanga kuminna kumin thlanga hruaitu lo ni tawh te leh hruaitu la ni mek te pawh chawnchawina memento hi an hlan dawn a ni. Ani pawh kha hetah hian lo intar phawt ila, Hrangtlami ani hi kum 2018 atanga 23 thlenga President leh Vice President nia PKCP Ramthar Unit lo hruai thin a ni. Pi Lalnunpari Sailo Lalnunpari Sailo hi 2017 atanga 2024 thlenga Treasurer te Finance te ni a PKGP lo hruai thin a ni. PK Rosangi ani pawh hi kum 2020 atanga 22 thleng khanin PKHP Ramthar Unit-a Treasurer te Finance te nia Pathian rawn lo hawn thin a ni. Aw chatuan ram min function ta Pi Lalneihchuami Aw Pi Lalneihchuami kum 2017 atanga 22 thleng khan BKHP Ramthar Unit-ah Secretary leh Assistant Secretary lo ni thin a ni. Aw Pi Vanrammawi Kum 2017 atanga 19 ah khan President leh Vice President lo niin kum 2024 atanga 26 ah hian President a ni. PPC Lalnunruangi Kum 2017 leh atanga 19 te 2024 atanga 26 thleng hian Treasurer leh Finance niin BHP hruaitu a lo ni. PS Lalmuanti Kum 2017 atanga 2019 khan Secretary te Assistant Secretary te niin 2023 atanga 2026 ah hian Finance Secretary leh Treasurer ni lai a ni bawk a ni. PS Lalthanzami Kum 2020 atanga 2026 ah Secretary leh Assistant Secretary a BHP Ramthara OP ni lai mek a ni. tawp berah kei keimah Hmeichawdinglian hi kum 2023 atanga 26 pawhin thlengin Secretary leh Assistant Secretary ni lai kawp thin ka ni e. Kan lawm e. Ispi thutiam ka Lalpa in ti tura mi ruatsak apiang chu ti turin ka inpeih reng e. BKHP dinchhan Baptist Kohhran hmeichhe pawl dinchhan chu Pathian ram a lo zau zel theihna tura Kohhran, khawtlang leh chhungkua a Pathian rawngbâwl hi a ni. BKHP thil tum, Pathian thu hriatna leh rinna kawnga hmasawn Kristian chhungkawhin Pathian thu a fate kaihhruai Chanchin tha hrilhna kawnga theihtawp chhuah Assembly in buhfai tham hi enkawl tura a ruat anga enkawl a tul ang apianga Kohhran leh khawtlang tana thawh. Awle, i thu ang u. Awle, vawiinah Jubilee chibai kan han buk ve cheu a, hei kan pahnih hian kan rawn zai dawn a, kan hla sak tur hi Pu Zualtea phuah ania ka ti vel ila. Kan unit BK chhipi a, i secretary mipa kan neih kha tunge hria kan awm em rawn tih kha ka tum a, mahse kan inkhawm hruaitu nu khanin A rawn sawi chhuah tak avang khan kha ka chu ka ti lo mai ang a, i sawi lawk ka duh kha kha maw min lo hrethiam rawh u. Sangkhat zakua 72 leh sarih thum kumah khan kan unit BKHP Secretary kha mipa a ni chu chu an sawi tawh ka pa a ni a, ka pa nih vanga rawn sawi tum ka ni lo a. Khami kumah khan BKHP kha an pachhe hle ni ka ring a, kan Kohhran Platinum Jubilee kha souvenir kha ka en a, I Assistant Secretary kha nula kap Zawni nia kha pawh kha kan chhungte tho ania ka hria a, enge hetianga nula senior maw BKHP a inhmang kha ni lo a nih chu TKP member a ni. Khami kumah chiah khanin ka pa leh nu Zawni kha TKP ah pawh khan OP khan ni tho a nih chu. Kan BKHP dinhmun chhiat zia chu maw mahse khatiang khan kan lo kal chho ve zel a, tunah kum 60 hmel kan lo hmuh takah chuan Pathian hruaina kan chan nasat zia hi tuna kan dinhmunah chuan chapona tawngkam ni lo sela, i bial OB ah pawh pathum OB kan nei a nih chu maw kan unit hian. Tin MBK in chhipi angah pawh khanin hruaitu tling chin kha kan lo nei ve hei kan lo neih chho zel a tun dinhmunah pawh khatiang kha kan lo nei a. Kha kha Pathian min hruaina kha a ropui em em a, tlawm leh hniam taka bul tan. A tan tirah chuan BKCP member pawh office bearers tur in hmu zo lo maw awm daih lo kha tun dinhmunah chuan chu chu kan lo ni tawh a, kan theih tawk kan hlan hi Lalpan mal a lo sawm a, hei leh chen hi Lalpan min pui a ni tih kha kan sawi chak ve hrim hrim a nih chu. Kum 60 chhunga BKCP Ramthar Unit-a Berkai Award thlang ang kan ti nih chu maw? Ber kai award kan thlang dawn a ni. Aw aw chuanin mahse keimahni a thlan ringawt kha kan ngam si lo a, upa leh rawngbawltu te inah te khan kan kal kual a, lehkha kha kan pe a, kan chhan tir a nih chu maw. Pu Zualtea te inah pawh kan kal a, Pu Zualtea pawn a chhang, Pu Rotea pawh maw. Chuanin chu mai bakah bial chhung upa te pawh kha kan tih tir vek a nih chu, a fair loh kha kan duh lo reng reng. Fair taka tih kha kan tum a maw? Chuanin Zion-ah te kan kal a, khutah Riman Home-ah te, Chanmari te, Mahriati nen hian kan vak char char a ni kha tiang ber kai award sem kan duh vang khan fair loh kha kan hlau a maw? Chuanin chung zawng zawng kan kal khawmna chu kan proper kan thil tih chu kan khawn khawm leh vek proper sawr kutah hian kan han dah ta a ni. Chu chu a niin a lo khai khawm a, chumi award chu vawiinah hian kan rawn sem dawn a ni le. Mi lo pe rawh, lo kal tir ve reng reng rawh, lo ka rawh kan thuh ve lai aw ka rawh le chhuan te kha min lo pe ve reng reng rawh se. E hei a ti uluk hle mai BKHP logo awm thlap in maw BKHP Ramthar Unit Berkai Award dawng tur te tiin aw han hawng chhin teh le. Hei chu tunge dawng dawn kha kan la hre bik miah lo nih chu maw. Ta tang hian kan rawn chhuan te lo khai khawm kha kan rawn sem dawn a nih chu aw. A uluk khawp mai hei colour vekin a rawn ti nih chu hei kut piang teh ngu ropui em em hetiang veka lo uluk hi maw. Chuanin hetah hianin ih kan lo ko kan ko chhuak ang cheu nga Chuan hei gold medal in awrh in awrh dawn a nih chu vawiin chu maw tum lo deuh a medal awrh hawng kha in awm nawk dawn a ni. A hmasa berah chuan BK Chhippi Ramthar Unit a Bible thu vawng thui thei ber award kan sem dawn a ni maw? Bible thu vawng thui thei ber award dawngtu chu Pi Numami ni e. Awle, a lawm awm e. A dawtli ah chuan Lampei ber Pi Saidingpuii lo dah lo chhuah rawh se. Em em a ni. A dawtli ah chuan BK Chhippi Ramthar Unity Member 255 kan ni a. Chung zinga aw dam, aw mawi ber a uat dawngtu a ropui ti lo, inti theih ru aw vawiin a maw a uat dawng ho hi maw chu i vote thlak tu khan zau lutuk a nih chu. Aw dam mawi ber a uat dawngtu chu Pi Lalnunpari Sailo a chhuak ang che. Chuan a dawt leh ah chuan. BK Chhipi a Bible khawih tam keu tam ber maw? PH Vanlalchhawni a awm em aw? Aw PH Vanlalchhawni a nih hi Bible vawi thum a ziak chhuak tawh a ni aw kut beng ang ule. A dawt leh mi tur chu confi ber a uat dawng tu chu ka inrin aw. Sangha zukua 66 ep August ni 14 atanga vawiin August ni 14 2026 chhunga Ramthar Unit BK Chhipia confi ber chu PK Zodingliani ni. Kan unit secretary kan tan mai sin. Lo ding lawk rawh se aw nu ding hi aw khawngaih takin aw lo ding lawk rawh. A dawt leh kan sem tur hi a common lo lutuk a tumah tiang award hi la sem ngai lo reng reng a nih chu maw. Thaw lova tawng rei thei ber award kan sem dawn. Thaw lova tawng rei thei ber award dawngtu chu Pipi Lalmuanpui! Karla tla ruk vel hi thawm miah loin a sawi char char thei a ni e. Le, aw, an ni pahnih kan din tir aw tal lo ding rawh ka sawi loh dawn tian BK Chhipi in Serchhip kan tlawh khan kan pathum hian kan thleng a maw? Thlenpui an han nawm dan chu ka tan khan engmah tih hi ngai lo reng reng a nih chu. Kei zak zum ber kha maw? Pakhat a kawl fi em em a, pakhat kha tawng char char a maw chuan a thlenpui hi nuam lutuk a ni a le ka ruh le. Chuan ka dawt leh chu thlalak lawm ber award kan sem dawn. Tunge in rin aw? Thla la pei ber la thiam ber award dawngtu chu PF Lalthanzami! Ka la ber rawh se. A dawtah chuan BK Chhipia aw sang ber zai thei ber award kan sem leh ang aw. Aw sang ber award dawngtu chu Ni hre mai em? PPC la lung tluang i ni. Ani hi kum 71 a ni tawh a, hmanni ah khan kan kohhranin Platinum Jubilee kha kan lawm a. Hallelujah chorus kha kan rem a, zai pawl ah tel a, tenor ngat a nih la sak ni kha tah khan maw? Pi Tlangpui lo ding lawk rah nang pawh le. Chuan kan sem leh tur chu BK Chhipia Solfa thiam lo ber award Solfa thiam lo ber award dawng turin Pi Esther la hruai tluangin Tunah sawn laiah sawn a awm a, kan thim sawng BK Chhipi lah kha a solfa in kan zir alawm. A ngaihna hi awm lo reng reng a ni chu dawr em hi kha maw? Dite. Ente Effie te hi engtin nge i sak min tih nih chu? Khatiang kha ka zirtir a nih chu maw? Lo ding lawk rawh le Pi Tlangpui nen. A ngaihna kha awm lo tawh inti ka tiang aw ka tia, ka bei kha dawng lutuk a tih dan kha ka ngaihtuah ta a nih chu. Tenor an indaih lo em mai chho mai ta che, tenor han pui ta che ka tia, lo phawr em em a, Pi Tluangpui kutah ka hlan chho nghak a, Pi Tluangpui hrual turin tenor ah kan dah daih a maw? Mahse Pi Tluangpui hian lo ti thiam lutuk a, ih tunah chuan Esi pawh hianin solfa thiam lo lutuk chung khan BK Chhipi ah hian a er vawi khat mah ka sa dawn tawh lo, tenor ah hian ka sa tawh dawn a ti a le ka rul e. Tuna mi chu hair style thlak zing ber aw kan BK Chhipi a hair style thlak zing ber thla thum danah hair style a thlak thin. Chumi dawngtu chu PS Lalmuanpuii! Tunah hairstyle hi thla hmasa a rawn tih kha ania. Christmas velah chuan a ngil leh vek tawh dawn a hrehawm em em a ni, sangha khawi peih lutuk a maw? A taima em em a ni. Tunah chuan hairstyle thlak ngai lo ber ve thung. Aw. Kum 1906 atanga tun thleng a hair style thlak ngai lo hi vote in ang hmu hi pahnih hi la awm tlat a nih chu maw hei hi mahse pahnih kan hlan mai ang hair style thlak ngai lo ber pahnih te chu Pi H Liantluangi leh Pi Hrangchami te an ni e. Engtik lai mai an hair style an thlak ngai lo an fak awm em em an ti ang reng hlim pawh mai hi. A rawng pawh danglam ngai lo a, an mahni pianpui sam ang hian tiang hi rem pu reng mai nia. Aw hei pawh hi lawmman pahnih dawngtu chi kha ni leh tho mai, tlai zing ber aw tlai lo thei lo tlai zing ber pahnih khan awm a. Pi Lalhrinpui leh Pi Lalengzuali te ni e! Lo ka rul e, la kan han zir a, tanna tawngtai chu an nang ngai lo hrim hrim a, eng ang pawn tlai mah se an thulh ngai lo an ni chu maw, tlai deuh hmanhmawh deuh panin an rawn kal hlawk hlawk nia, khawngeu te te hi maw la chinah khan englo kha dawn reng kha aw lo dawn kep mai rawh le kan ngaidam mai ang aw. Hei kan bik kan kohhran in a chin a suih tawh ang khanin ih kan lam peih riau a nih chu hei lam ngai lo pawh zaikhawmna te pawh hruaitu eng nge taksa chetna hmang te a min han koh min han nawr hian maw han nawr te hianin kan chhuak ve mai zel a nih chu mahse lam ngai lo hi kan awm tlat a nih chu lam ngai lo ber award kan sem dawn a ni tunge niang aw. BK Chhippi kum 60 chhunga lam ngai lo ber award dawngtu chu Pi Ke Rosangi! Tunah le lam ngai lo ber award amah chauh pawn a thu tlat zel a ni. Ale, kan lawm e. Inhmu chhuak zing ber award kan sem ve leh thung ang. Kan BK Chhipi a inhmu chhuak zing ber award dawngtu chu PH Lalawmzuali! Ka inhmu chhuak zing em em a ni tih hi hma lo kal rawh se. Inrinni tlai dar thum vel atangin Bible an keu deuh a, status an up a maw? Chuanin zanah inkhawm a inhmu chhuak a ni. Tichuanin Sunday a lo nia la inhmu chhuak zel a. Thawhṭan zingah a inbual a ta vek. Tichuan keuh tuanin dawr a nghak a, tu ang angin a awm a. chhuak leh thin a ni a. Chuan bengchheng lo ber a uat sem leh dawn. Tunah hian aw bengchheng lo ber Pi Rita Lalchhandami! A bengchheng lo em em a ni ni hi chu maw laka ral e. Engkima tel zet thawm hi nei ngai lo hrim hrim a ni. A uat dawng tak a nia. Tunah ve thung chuan hmanhmawh thei ber a uat kan sem leh ang. Hei nu ho hi chu kan hmanhmawh tlangpui hi maw, ka hmanhmawh chu ti kha ti kan tia. Chung zawng zawng zinga hmanhmawh thei ber a uat dawngtu chu Pi Ke Lalfakzuali! A hmanhmawh thei em em a ni tih hi a tlai pawh tlai ngai lo. Tunah chuan pheikhawk sang bun peih ber a uat kan zir leh ang aw. Tunge niang aw, hei pheikhawk hi chu kan bun sang deuh vek a mahse pheikhawk sang bun lo tum te pawh hi kan nei em aw. Mahse engtik lai pawh mai a pheikhawk sang bun peih ber a ni mai, bun reng kha a ni mai ang chu. Pheikhawk sang bun peih ber a uat dawngtu chu. Pipi Lenzini! Lo kal auh auh rawh le, pheikhawk sa nen khan le. Lo kal auh auh rawh le. A fak awm em em a ni, nilai zan pawh ni se maw? Tu leh fate pual tawngtai tiang pawh ni se a pun reng a ni chu maw? A fak awm em em a ni. Chuan ding peih ber a uat kan sem leh dawn. Ding peih ber a uat dawng hei. Thil tihna reng rengah sawi ho ngai ang chi te tawngtai thupui thawh tih vel angah te maw? Tianga ding ngei ngei ding peih ber a uat. Umm, ding peih ber a uat dawngtu chu Pi Silvan Rammawi, Unit President! Tawngtai thupui thawh tur hre thei ber a uat. Dangdai thei sin, tumah an sem ve ngai lo reng reng. Min lo nuih char char leh nghal a dawng tur khan aw. In inhre der si lo a. Tawngtai thupui thawh tur hre thei ber lo a dawngtu chu PH Lianziki! Sahbawn pawh lawm em em ni maw BKHP a i feh chhuahna a sahbawn awm reng reng hi Nuziki tlan tur vek a ni mai mahni rin tlan vek chu. A dawteh ah chuan tho hma thei ber a uat BKHP a tho hma thei ber maw? BKHP Ramthar Unit a tho hma thei ber award dawngtu chu Pi Zothangliani Hmar. Zirlai lai leh chan ve chuan helipad ah zuang auh auh ziah dawn ni tuk tin hian maw a fak awm em em a ni. Aw chuan fehchhuahna lilam phur ber lilam phur ber chu Pi var hun chhung i ka deuh chhung pui i lam hi phur em em ang maw? Heti laia kan thlan zing ami pakhat hi lo kal lo hi awm tlat mai a, enge kan tih ang? Kan phuah chawp tawp mai dawn ni, mahse ngaw rang hi tlai deuh tawh bawk sia. Awle kha zawng kha award kan sem thei chu nia kha nia kan han nui a Jubilee nih hi tumah an huat ah la lo ang u aw fiamthu mai mai nih kha aw Jubilee nihna ang khan chuan hei hi upa leh rawngbawltu lo kal te kha kan lo sem ve hrim hrim ang chu tan lo ding rawh ule upa leh rawngbawltu lo kal ho kha. Aw Pro Pastor pawh tel ve rawh se. Aw khawngaih ang. A kha a lo khaikhawm tu nih kha ha ve lo. Mete a chhawr tir ve nghe nghe teh. A la chuan kha a chuang tho bawk a. Aw a khai khaikhawm tha ber. Khaikhawm tha ber a uat dawn rawh se. Aw. Khati zawng kha vawiina Kan hun rawn hman theih te. Diamond Jubilee ruai vawiin ni 14. Ah thlariat 20 26 ah then ni dawn a hei fatu ah te an buai hle mai ah umm fatu hi mi 60 vel an ruat a hei chaw an chhum dawn a sa pawh an chhuang tawh a ah kohhran mipui zawng zawng an sawm lo va. Vawiin BKHP member te bial hruaitu te ah kan kohhran chhunga ah FD Executive Committee member te leh sawm bik kan vaiin mi zathum vel ah rawi theh turin sawma BKHP in hei fatu te an nih hi. Fatun che suau suau va pur a ni pawh kum 75 a ni tawh la fatu thei a ni. Chhuana pawh. Ani pawi upa tawh kum 70 tling thuak tawh ang umm e hei tukthuan eina tur thleng an sil ni awm tak a ni ni pawh an che zing bawk a umm mahni hovin vawksa. Aaa an chan an chan zawh kha an sil fai a che suau suau mai umm. Hei hi sachanna a ni a an chan lai ka la hman lo va. Ka ui khawp mai ka lo inchung lamah ka kal leh a helaiah hian a chem kha an vuah a ti hian sa an chan a tha khawp mai. Umm pu vala te nghakhua te. Hmeichhe lam pawh he hei van siama pawh ka tel lo chuan a thawk thei lo a tia hei a lo hrilh nasa mai min mamawh lutuk a ti a ah fatu ve a nih hi. E chawtani lam in charge hmeichhe lam pawh hei an ti tha khawp mai. Nasa i ni em i che thei maw kha. Tetei te pawh en bur ngar ngar mai umm awm e van siama kan kawm lawk ang enge vawiin BKCP Jubilee ah hian a han enge i chanvo ni ve ka thu tawp a BKCP kha enge lampum i hria em han sawi teh le. Aw BKCP lampum chu BKCP lampum maw a dik hle aw aw a nih chu i ruai i theh dawn em a nih chu BKCP hruaituah tute ngei hriat han sawi teh le. Ngaihsangi aw chu lo chu i hria em? A tungi la hria em? Aw a ni tak chu bye bye rawh le umm Jubilee ruai theh an tan a mi engzat in nge ruai theh thei dawn hi kan hre lova zathum vel te khan han beisei kan tling angem aw hriat loh va. MBKCP hruaitute hei ah kan unit hruaitute an chawn kil pui a he an ti tha hle mai vawi chu min ti phui sui tak zet a ni umm he ei teuh ru aw umm umm he kan senior te. An van hlu em? Ruai, Jubilee ruai an ṭheh thei a, a awm hle. Uma Dini ti ṭha hle mai tun ṭum chu lo inkhawm a, kan Kohhran Platinum Jubilee aṭangin Uma Dini kan lawm em em a ni. Umm. Ei teuh ru aw. A rual ei thei em? Umm. E upui lo awm hle i ngaih i va ngaih awm em em ve. Umm. Kan i ei thei em? Aw. Ei teuh ru aw u bawih. Pui ei teuh rawh aw ei teuh ru aw. Lalmuan ei teuh rawh aw pro pro pastor bula ei hi chaw chaw ei tam a awl e helam pawh in chaw ei tui em umm tha e. Umm e. Kan upa te helamah an ei a kan chairman hovin e van tha em aw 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 ei teuh ru aw Moni duk teuh rawh aw. E Pu Thanga E hei kan upa pawh a dam lo va a dam lo rei hle mai a aw te hi la dik lo vawiin te i lo theh thei a a van ropui em ni e i hmel pawh i tla a tla ve duk alawm kha kan chairman in la Protea pawh uap tha hle mai hlauhawm khawp mai umm he helam pawh ei teuh ei teuh reuh aw umm umm. Nutei leh Zualtei tui maw vawk kha tui lutuk tuk thuanah pawh kan ei tawh maw a dik tlat kha vawksa kha. Piang ei teuh ru aw awle awle ei teuh ru aw he chung lam pawh nu nufa hian che tha khawp mai awm awm hi hla hril a tha bawk si ziri zai tha em em bawk a helai hian ei teuh rawh se aw. Umm awm awm i nu kha maw zaithiam an han ti khawp a chang mah riau khan upa ho khan a hip in an sawi lo tunge kha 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 an ti an zai tha lutuk zonuni zai tha bawk si vawiin chu pui tak an ni ringawt soloist ei teuh ru aw umm ei teuh ru aw u zau vang a ti e vawiin e e e. Thil a ni tak chu e ei teuh ru aw tawngtai mawlh mawlh ru. Pi eng te e pu hnemah vawiin chu a ngaihawm hle mai. Tiraw pi e umm a ei teuh reuh aw. Umm boxing an ang dawn viau mai hei an thil dawh atang hian hnung lam atang chuan boxing an khel dawn emaw tih mai tur a nih dawn ni hi. Ruai an theh zo thawkhat a engzat nge Jessy theh zat hi an chhiar em? E e engmah la hriat loh e e aw le nge eng in cha sa ngei awm? Hmarcha rawt e lawm awm e.